Pathian thu lo ngaithlang thuhriltu bung 11 chang kua atang hian Thalaite u in that lai chen ula, in naupan viau lai hian hlim rawh u, in thinlung duh zawng chu zawm ula, in mitin a hmuh chak zawng nen chuan amaherawh chu chungah chuan Pathianin in chungah ro a rel dawn tih hre reng ang che u. Engmah eng to nei suh ula, in pangtina tu awm hek suh se, in that lai hun a rei dawn lo. A thu kan chhiar te Lalpan mal min sawm sak rawh se. Pathian hmaah pawhin tawngtai ang. Lalpa vawiinah Hlimen Branch te Hualgo hmunah sport leh thei turin min hruai khawm avang hian lawmthu kan hlan che a. Vawiinah hian Lalpa hlim taka hun te hman kan duh a, Lalpa khaw tha te min pe la kan duh tak zet a. Lalpa vawiinah kan hun hman tur zawng zawngah te I kaihhruaina leh i venna chan kan duh a kan rawn dil che a, inhliam pal leh Lalpa intih nat palh theih lakah te nangin min veng a, kan kal lam te min tlawm taka min hruai thleng a haw lam te min kan in theuh te min hruai haw leh turin Tho leh Krista Isua hmingin hnenah ka rawn dil e. Amen. Kan branch leader kan kawm lawk dawn a ni. Enge han sawi duh te hian hlawk thlak i ti em? Aw a hlawk thlak khawp mai a hei kum hnih chhung hri vangin kan ti thei lo a kan sport thei lo a hei kum hnih hnuah khan sport a hlimawm khawp mai hlawk thlak khawp mai. Kan chhunzawm zel na turin a hlawhtlin chho zel i ring em? A hlawhtlin chho zel ang aw chhunzawm zel chi a ni. Aw le kan lawm e aw. Aw le kei pawh ka lawm e. Aw aw a tla lo lo ve aw a tla lo lo Căng rồi, ui, ô, ăn tạm bia lâu. Hei tuna high jump a mipa pakhat na kha ania eh tunah khan feet nga leh inch khat a zuang a eh i van neih vang nge i thiam vang van neih vang ani van neih vang zawk ani i tumpui te kha i an tha hlawm reuh i huphurh em a tir khan huphurh ve tho e tir kha chuan maw i lawm em lawm eh an hnuhnung berah khan pakhat na i ni tho em kha Aw i ka hria a lawm awm e aw le kuah ka lawm e e Ruasang i i tunah khan i pakhat na i ni tawh aw eng group nge Roboy a Roboy a chuan i a hnuhnung berah khan pakhat na i ni bawk em kha aw champion lai champion lai e Muansang engtiang nge pakhat na i nih ve ang Hrelo. I zuang ve thiam em? Thiam e, min zuan tir ve duh lo a. A nih le Lute i tel ve te i tum em? Nakumah chuan kan tel tang chu. A lawm awm e aw. Kan lawm e keini pawh. Danga ruahmanna kan neih sa ang deuh tho kha nia. Danga a kan kalpui dan an nei tum khan tlawm a rawn hre si vangin kan nei thei lo reng kha nia. Nia sport. Eh, eng group nge dat? Vana vena. Eh, tunah khan i pakhat nei nia eh kha kha i theih vang nge i van neih vang? Ah, ka thei ve deuh tho a, van nei ve deuh tho ni chu. Thei ve deuh tho aw. A a lo awm e ni le inhrui pawh khanin i pakhat na in kha kha i nangmah vang nge i pawl te vang ka pawl te khan hra maw an tang an tanpui an nuam a ka vang khan in ning deuh in ka hria a kan lo awm e aw ale ke pawl e aw hei eng group nge le eng group nge ni le champion tur group reverend roboy group e gold eng zang in lak tawh pu ruat i hria em kan la ve deuh nual tawh pal paruk a niang ruti vawiinah hian i gold lak na tur dang in la nei nge em aw football ah te satel race ah pawh sawn kan la ang perek in chhut tlum sia gold in la la nual dawn em aw e helai Pu Nunga i Football ah khan in champion thei reng em? Champion e a keini te chu. Awle a lo awm e. Pianan tunah free kick pet dawn a ni. Aw e vat deuh ve. Khai khan an sang hret che lang chuan goal mai awm ang e. Aw hma nuam dawr a vawlh lut aw nghak a la het pial hlauh mai. Aw tuna ka bula mi hi ih two wheeler intlan muan siak a pakhatna kha a ni a ih nikum khan pakhatna i ni tho em? Aw ni e. Eng group nge? Nikum khan. Duh tunah. Reverend Vanlalvena. Ih kuminah pakhatna i ni leh a pakhatna nih zel i la inring em? Eh ka theih a sport a ka kal theih chhung chu ih pakhatna nih na i humhim zel ka tum. Ih i thiam vang nge i van neih vang? A thiam vang a ni bawk a two wheeler aw ka khalh thiam vang a ni. I thiam ve tawk tihna ni maw? Thiam ve tawk a inring ve tawk. Kan lawm e aw. Aw le ke pawh le. Aw hei vawiini sport ah mai daih in pass ah khan in group kha pakhat na in kha kha tu idea nge group hruaitu te idea a nih kha ih a nih leh ih khami lovah a huho ah khan pakhat na nih na dang in nei em aw nei e. Thawmhnaw inhak ran siakah khan gold medal kan la ve leh a ni e. Aw, a nih kan lawm e aw. Awle, awle. Aw, eng group nge le? Reverend Valel Vena group. Eng nge i nihna? Leader ka ni. Ih, gold in lak zat i hre thei em? Gold hi 11 vel kan la tawh chuan kan inhria. In la la hnem ber em? Aw, la la hnem ber a ni. Chuan champion thei in ring em? Eh, hei kan vawi hnih kan ti tawh a, kan sport tawh a, kan champion ngei chu kan inring. An lawm e aw. Aw. Ih, Tawngtea, ih, eng group nge le? Roboya. Reverend Roboya. Eh, group ah eng eng nge nihna? Secretary. Vawinia gold engzah nge in lak tawh i hria em? Kan la deuh vek a min ni mai hei. Umm, kan che tha khawp mai hei. In champion thei in ring em? Eh, champion dawn e. Kan zam lo. Football ka final in lut em? Aw, chamsa ni mai football phei kha chu maw? Aw, a nih kan lawm e aw. Aw, chuan maw? I a var ho kha a in withdraw duh chuan in withdraw rawh se football kha maw? Aw, an champion a in ring khawp mai hei. A sen ho in aw. Aw, kan tunah kan in chal tauh tir ang. Chapchar. Aw, in chapchar. Football bik chauh kan sawi ang. Ih, engzat in nge hneh thei rin? 10-0, 10-0. Goal khat kan thun tir anga 21 velin kan chhawp ang. Aw. Ka lo ka lo be leh lo. An ngo e vun rawng en nen pawh champion tur chu hriat deuh. A sen hi kan champion pui dawn aw. A eng group nge le? Reverend Vanlal Vena. A mimal angin gold lak i nei tawh em? Aw nei tawh e. Eng engah nge? Ih arm wrestling ah khan i. Vawiin bik ah? Vawiin ah chuan nei lo lo mai, a pawi khawp mai. In champion thei ring em? Aw champion dawn chiang. Gold gold engzah nge in tunah in lak? Ih ka chhiar seng chiah lo a, 12 bawr vel chu ni ka ring. Kan lawm e aw. Aw awle pawh le. Eh ming Ka hming maw? Vanlalnghaka champion tur leader. Eng group leader nge? SR Reverend SR Lalkailuai group a ni. Vawiinah hian gold engzah vel nge lak tawh? Ka chhut thei chinah khan panga nge aw pali nia ka chiang ta chiah lo a, chuvel chu niin ka hria. A zan hmasa. A zan hmasa kha chuan gold pathum chi kan la a, kan che tha vak lo mahse vawiin hian kan khum thei ka inring, ka inbeisei a, kan inkhum ngei pawh kan ring a ni. A nih football bikah khan in champion thei in ring em? Football ah khan chuanin kan champion lohna chhan tur hi engmah awm lo Pathian rem a tih phei chuan e tumah hi min dal tur hi a awm ka hre lo. Kan lawm e aw. Awle kei pawh le. Mai! Eng group nge le? Reverend Roboya. Eh in champion thei ring em? Eh kha chu nizan ah ka mumang ah pawh ka hmu lawk vek tawh kan champion dawn kha ka chu maw. Mahse a mumang chhawr chi ka ni nge ni lo ka la hre lo. Eh football ah khan final in lut em? Lut e kha inkhelh kan zirtir ta chuan final ah hianin kan tumpui te hi kan zirtir leh ang inkhelh. A lo awm i final ah i khel dawn em? Semi final ah inkhel lo in ka hria final khel i tum tawh em? Ka hre lo e kan chak Dawn lo vela min aw min mamawh dan a zir a ni mai kha ka chu maw. Aw kan lawm e aw. Aw kan lawm. An hmuh nawm dawn e. A var nghak a kha tangul lutuk an ti kha lo awm a, in control deuh la. An tan e. Eng group nge le? Reverend Saral Kailo e champion dawn chiang sa. Vawinia i gold lak engzah nge in lak tawh le? Ka chiang chiah lo a panga ning ka hria aw. A hma in engzah nge in lak? A hma khan pathum kan la tawh a, a vain pariat kan la tawh maw? Hei kan la lak belh zel dawn bawk a ni. Aw football bik ah hian in champion thei in ring em? Aw e chiang sa chiang sa chiang sa. Kan lawm e aw. Aw kei pawh le. Pastor eng group nge le? Reverend Roboya. E pakhat a nih thei in ring em? E ni tur ah chuan in ngai phawt ang. Hei a bul kan tan chauh a, kum tluan in in dawn sia, pakhatna ni tur in ngai ang. E hei i senior pawl in tak min la rawn tel pui thei a, enge i rawn tel na chhan i rilru hrim hrim i chak ve nge i khami i rawn tel na chhan ah khan? A hetiang a KTP te kan han intihlim a, kan han awm vel hi a nuam ve a, tha ve a, tin thianghlim tak hetiang a sport kan nei te tha em em a, chuvang chuan ka rawn tel ve a ni. I over hma zawng min tel pui zel i tum em? E tum teh reng mai kan Tum tawp thlak ang chu, tawp thlengin kan ti ang chu. Kan lawm e aw. Awle.